Phulruk sei haw turin khitah Millennium Centre ah ka kal phei a, chu chu sumo ka luh leh hmain mi pakhatin tel min zawrh a, pe khat zaiin a ti a, cash khat ah hian 20 a awm a, chu chu dawr dang ai chuan a tlawm e tiin ka lei zu phawt mai ka pawisa daih chhun a ni. Tikhan kan sumo driver kha phone a han post nghal teh midang eng emaw kan fimkhur zel theih na tur ka ti ta a ni. An bum a ni tihian tel case ah hian brick leh mai an an lo dah a kawnga hei hi a kawr a chu tel case chu ni ve a ni hei hei hi tel chu ni ve a ni. Vawiin hi Pawl tlak thla nikua kum 2024 a ni a, Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Tun tumah hian tunlaia video viral lar tak mai Phuldungsei khua a putar pakhat Aizawl zin tel leitir a nih chungchang tel peka i ta leh mai an chhia lo awm kan hmu theuhin a rinawm a, he mi chungchang hi hei kan hriat theuh angin Krismas dawn hnaih a ni a, Mizoram hmun hrang hrangah khawpui zawkah thingtlang lam mite kan bazar a, tin khawpui mite pawh Krismas chak khai dapin bazarah kan thahnem em em mai a, a bik takin Aizawlah hetih lai hi remchangah lain misual Ruihhlo ti thin te leh mi bum ching mi ten mi bum tur an zawn hun vang lai a ni leh zual tih theih a ni a, chutah chuan mipui kan lo fimkhur zawk nan he Phuldungsei khua a putar khawngaihthlak tak mai kum 78 mi tar chawmna a innghat ve mai kan han tih ang an han bum duh laia hi pawi kan ti a, Midang zelina harsatna vanduaina kan tawh loh nan kan channel chuan bawh zui a thain kan hria a, tichuan tun tumah hian video viral a kan hmuh misualina an bum Phuldungsei khua Pu LB Tluanga leh Phuldungsei Branch yma President Pu Lalsangzela kan biakna te kan ngaithla dawn a ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Ha vanduai thlak tak maiin i i chanchin kha a video lo viral kha kan lo hmu a, pawi kan ti hle mai a, enge thil thlen dan chip chiar deuh hlekin khawngaihin min hrilh thei em kan tia. Aw, i maw? Umm. Khi Millennium Centre bulah khan tikhan sumo kan pan phei kha Mi pakhat hian tel i lei duh em? A ti a, hei bungraw sem kan nia, computer pawisa min pe si lo, pawisa ka nei si lo a, i lei duh em? I khat zaiin a ti ta a. Duh mai e, khatia min bum kha ka ring chuang lo a, chu ka la ve mai a. Khami kan la kha kan phur a, phur lung si kan han thleng thla dawn hnai tawh tih vel khan kan sumo driver khan thil awm thei dan kha a sawi ta ka ring hlel ta riau mai a. Kan han hetah phur lung si kan han thleng ta a. Kan han phawrh ta ngei a, a lo ni chiah bawk a, brick chhe deuh deuh pahnih nge ni aw pathum leh mai an buai lutuk ei tlak loh kha a lo ni vek si a. Umm. Chu chu ka pu engtik ni nge kha? Tun inrinni kha. Tun inrinni kal ta, dar engzat vel nge? Dar ruk dawn vel a nia nga. Zingah maw? Aw. Millennium Centre kawt sumo dinna thinah khan a ni maw? Aw. Khi chak chak elo lampang deuh i bazar lo lampang i ang lo khi a chak kawi. Aw aw aw. A lai kha a lo ni ta. Amah kha ka pu eng ang mi nge i hriat thiam Aw i i hriat theih dan angin i la hriat theih dan ang khan. A lian chu ni lo i a te ve deuh a ni. Umm. Mipa pate ve lampang maw? Aw. Umm. A ni. A kawr hak te leh engemaw hmel kha ka lo chhinchhiah lem lo a. Aw. Khatianga inbumna thil a ni ang tih kha ka ring pha lo lutuk a. Aw. Chu chu phulung sei kan han thleng thla kha ka driver kha ka ring hlel riau ni i thil sawi atangin ka tia. Umm. Han phawrh teh u ka tia Pu Liankhawra kawtah kan han phawrh a. A lo Driver kha lo han ti nghal teh han ka ti phone ah khan an post ta nghal a. Kha kha kan tih duhna pawh nakin zelah midang an tih dat tawh lohna turin leh midang pawh lo fimkhur tawh turin Ka duh vanga han tih uar au ka nih kha. Umm, ni e, khalai taka kha a pawimawh khawp mai a, chhan chu Mizo te hi chu nang pawh pa rinawm tak mai i ni tih kha a chiang a, i a hnam ang hian hnam rinawm mite va ring hma em em kan ni a, keimahni kan rinawm vang te pawh a niin a hriat a, khalaiah khan tunlaiah chuan mi bum ching reng reng khatiang ang a bik takin Drugs addict kan han tih ang te hian tam em em mai a, inhmuh dan khan drugs addict a nih duh hmelin i hria em i ngaihtuah let leh hian. Umm a ni tak chu a pawi kan tihpui hle mai che a, khang te kha tar chawmna i dawn atanga khatia i lei ve kha em ni? A ni, tar chawmna phei chu ka la la chiah lo zawk a, ka neih chhun ve tho a ni. Umm Engtin nge? Aw, eng tur mawi tih ka pu. In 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 lamah ka mamawh ang ka tia ka hawn tur ve liau liau a nia. Aw, engtia zin nge i nih hrim hrim Aizawlah khan? I Scholarship-ah kan u i Thangveli November ni khata thi kha ka zu kal a. Chu chu November ni 25 hian Aizawl ka thleng chho ta. Aizawlah pawh ka cham rei ta tho a. December Aw. Chhiat tawhna thil. Aw. Lo ni in ti khan ka eng lo haw thlak ka tum ta. Chuan ti khan Million Center ah khan ti khan mi pakhat te khan A tel a kha chu kan mamawh tho a tlawm em mai tih thu a khan kan ti vak mai chu nia. A a awm ve tho mai e, khalai kha chu chutih rual hei mi bum tum hrim hrim ang kha an lo awm ve zel mai bawk si a tiraw. Engpawh ni sela ka pu i bulah khan kan ngenna ang khan Phuldung Sei Branch yma President Pu Lalsangzela kha awm niin ka hria a, khawngaihin ka lo bia ang chu. Aw. Aw hello. Aw ka pu kha kan han ngaithla a, Pu LB Tluanga invengpa ina i vanduaina ti mai ta ila ni tan mit dang tan pawh a ni ang a, khatiang anga inbumna kha chu a vanduai thlak khawp mai a, tin anmahni te pawh kha tlangkam atanga kan lo hriat dan khan amah kha tar chawmna a han innghat ve deuh Kan han tih ang chi hna pawh thawk hlei thei chiah tawh lo deuh te pawh niin kan lo hria a, a chanchin tlangpuia kha kum engzah nge ni tih te khang vel a kha khawngaihin min hrilh thei em? Aw hrilh thei e. A ni hi ni e, kum 75 a ni a, hmang mek a. Aw. Aw 78 a zo tep zawk a nih chu. Aw. Tep dik lo deuh a nih chu. Pa hi pathum an nei a, hmeichhia pakhat leh mipa pahnih an nei a. I hmeichhia upa ber hian pasal a nei tawh a, inhrang an chang a. Tin, a mipa upa zawk hian nupui neiin inhrang a chang tawh bawk a. Tunah hianin a fa naupang ber nen hian an pahnihin an khawsa mek a, a fa pa hianin a rem rem thawkin tian inhlawh na remchang te hmuhin a inhlawh ve mai thin a, amah hi mi taima leh zuan zang tak a ni a, i zep thu cheng lo a hei. A kut ke kim lo deuh a ni a, vanduai thil avangin, accident thil avangin a kut hi, a kut ding lampang hi a kiu ah hianin a bul a, tin a kut tha lampang, ban tha lampang pawh hi kut zung te leh kut zung sai kut zung te u hi a bul bawk a. Heti chung hianin thei ang tawkin hna hi thawk thin a. Tin, hetiang dinhmuna dinhma pawh hianin kut themthiam tak a ni a. Misiri hna kan tih ang lampang te pawh hi tukverh frame kan tih te pawh hi siam thin a. Tin, hetiang dinhmuna din hnu pawh hianin hnang deh lampang te pawh hi a ti ve reng thin bawk a. Hian an pafa hian a rem rem thawkin an inhnang fak ve a ni a. Ih kan hriat angin tar chawmna te pawh hi an rinrawl deuh ber a ni mai a. Chutianga khawsa chu an ni e rih a. Aw, a ni tak chu. Tichuan vanduaina an han tawh kha kha video viral kha Mizoram Zoram mipuiin kan lo hmu a, pawi kan ti khawp mai a khatiang ang inbumna kha video viral ah khan chumi pawh chuan pahnih khat kha hming kha a rawn rihin ka hria khalaia kha inkhuaah khan in lo tawng nual tawh tihna a ni em? Aw ni e kha. I hriat ang chin a kha min han hrilh thei em? Midang thil tawn kha chu ka hre thui lutuk lo amaherawh chu an tawng a ni tih erawh kha chu hei kan khaw chhungah hi chuan kan hre deuh nual tho a. Tin kan khua hi veng darh sarh ang deuh ang reng deuh a awm hi kan nia. Veng li ang hian kan awm a, khang tawngtu hmasa te kha veng dang mi kha an ni a. Kan hriat chian tak te tho chu an ni a, Pu Biakthuma leh Pu Thangchhuana khan an inlei ṭawm a, amaherawh chu an han hawng kha khatiang inbumna thil tho kha a lo ni a, tlemin hun chu liam ve leh tawh deuh a, an lo tawng ve leh, an lo tawng ve tawh ngei a ni. Aw, tel tho emi chu chu tel zawrh an zawrh tho? Aw, tel lei khan an lei a, mahse an hawng kha chhungah khan tel reng reng kha lo awm lovin eng emaw thil dang mai mai khan an lo hnawh khat kha a lo ni a. Tun hnai ni e, tun hma lam deuh te pawh khan khang kha nangni khua chang ni lo, khaw hrang hrang Mizoram khatiang anga bum theih leh inbumna thu a thu a chanchin a kha kan hre zauh zauh thin a, tun hnaiah an thleng leh a nia inkhua chang kha a ni lo va, a pawi ang reng khawp mai a, heng ruihtheih thil lama buai ho hian ni duh tlangpui deuh hian a lang a tiraw. A ni deuh chu ni maithei ni e. A zuartu ten han sawi hianin khatiang ti chi deuh kha chu nih hmel thin a ni. Umm, a hma mite pawh kha ni tho ang a tiraw? Aw. Umm, khalaia kha bum theih hi an nei ve zel mai a, keini pawhin chiang zawk a, amah ngei han biak a, khawtlang hruaitute rawn biak cheu kan duh chhan pawh hetiang ang a bik takin han sawi bawl bawl ila ni e, drugs addict kan tih mai ang chi te hi an ni tlangpui tih theih a ni a, ruihtheih thil lama buai te hian an bum theih tur hi an zawng a, chutih lai chuan Mizo te hi a hma a kan sawi zawk tawh ang khan hnam rinawm tak mai kan nih avang hian khatiang ang a bum duh tur angah pawh khan an ngai chiah lo te pawh a ni thei a, chutih rualin tam tak lo ngaihdanah chuan khatiang thil man tlawm lutuk engtin nge an lei bumna a ni tih engtin nge an hriat loh tih ang te pawh kha a awm thei tih kan hria a, khangah khan ai hi an nei ve deuh ni te pawh hian a hriat a an ni ho hian a pawi khawp mai a, mipui kan fimkhur a ngai khawp mai tih kha kan han sawi duh a, tichuan enge khalai chungchang hrim hrim ah khan i ngaihdan han sawi duh te i nei em? Ni e, hetiang thil hi a heti han ngaih maiah chuan engati nge dawr chhunga mi lei mai awm a nia, chutiang lei duh te chu a man tlawm a nih vanga bawh ruak ruak chi ni hleinem tih te pawh hi thil awm thei a ni a. Chutih rual chuan a leitute dinhmun han ngaihtuah hian hei thingtlang atanga Aizawl kal te chu haw dawn hnai hi chuan kan sum pai ang chhun te pawh kan inhmang kawt tlangpui tawh thin kha a ni a. Chutih rual chuanin Chhungkaw mamawh ve tho si tlema a man tlawm zawk khatianga lei mai theih tur a lo awm kha chuan mahni dinhmun atanga mi dang nih dan tur awm ang han teh a, khatiang thil dik lo ti duh tur awm ang a ngaih lohna te pawh kha awm ve thei a, chutiang avang chuanin an lei mai te pawh a nih hmel a, tun dinhmun bikah te phei chuan hetiangah hian Kan hma lam hun lo kal leh zel turah chuanin a mipuite kan fimkhur tlan theihna turin a man lo tlawm deuh mahsela ih a man tlawm bawh lovin dawr chhunga an zawrh ngei hi lei hram hram ni ta sela. Pawisa te chu lo ren deuh mai la, inbumna thil hi tam em a, hetianga hi thlen tawh lohna turin. Tin, khing lai bawr vel ah khian hetiang thil hi a thleng deuh zeuh zeuh tawh bawk a. Chuvang chuanin hetianga dan kengkawhtute lampang pawh hian heng lai vel te pawh hi han en ngun deuh a, hetiang thil tel chauh pawh ni lo a, thil zuar thin dang te pawh hi han vil ngun deuh ni thei se lang chuan heng kan thil tawn thin ang te pawh hi tlemin a ziawm deuh ngem aw chu kan tia, chungte chu kan sawi ve deuh nual a ni chu. Umm, a ni khawp mai ni e. Kan han ngaihthlak ang khan thingtlang lam te a tlangpuiin kan han bazar a inhmang da tawh te kan nih piah lamah sawi tawh ang khan pa rinawm, pa fel tak tak mai te, nu fel tak tak mai te, mi va ring mai thin ang chi te kan ni a. Chutih rual erawh chuan inbumna khatiang ang misuala kha an tam em em tawh tih erawh hi chu kan sawi thar fo a ngai a, tin ai kaih kan han tih ang chi hrim hrim te pawh hi a awm ve emaw tih tur hi a ni a, chulaia chu a comments lamah te pawh kan ngaihdan han sawi hlawm ta ila ngaithlatu mipui te pawhin tikhan midang zel an bum tura kha kan veng thei a ni tih laia kha kan hriat a tha a, tichuan Pu Sangzela sawi ang khan kan han tuihnih duh leh a chu khulai bawr vel leh khualzin te awm tamna lai deuhah te hi chuan ni e, thuneitu lam emaw, khawtlang hruaitute emaw pawh hian eng emaw tia hma han lak theih deuh dan chu awm sela, a zia awm chuan a rinawm a. Tichuan, keini pawhin kha midang zela fimkhur a tulna avangin tun tumah hian khawtlang hruaitu Phuldung Seiuaime President leh Bum tawktu ka pu kan han bia a ni a, mipui kan lo fimkhur theih zawk nan hei Krismas hun bawr chho hunpui mikhual tam lai te a ni a, fimkhur tlan a ngai em em a ni tih kha kan channel thlirtu ten kan lo hriat thar kan duh tak meuh meuh a, tukin zingah hei Pu Sang Zela hun remchang tha tak mai te min lo siam sak a, tin Pu LB Tluanga te inchungah kan lawm tak meuh meuh e aw. Nge kan lawm e keini pawh. Mahni inrinnia ka thil tawn dan chu phur sei haw turin khitah Learning Centre ah ka kal phei a, chu chu sumo ka luh leh hmain mi pakhatin tel min zawrh a. A pe khat laiin a ti a, cash khat ah hian 20 a awm a, chu chu dawr dang ai chuan a tlawm e tiin ka lei zu vawt mai ka pawisa daih chhunin. Phulhnung sei kan rawn thleng a, brick leh mai an buai lutuk te a lo ni ta. Tikhan kan sumo driver khan ah phone a han post nghal teh midang eng emaw kan fimkhur zel theih na tur ka ti ta a ni. Hei Pu Tluangte an tel a lei a chu chu an bum a ni tihian tel case ah hian brick leh mai an an lo dah a chu hei Pu Hmuara te kawtah kan hawng a hei hi a kawr a chu tel case chu ni ve a ni hei hei hi tel chu ni ve a ni mahse hei mai an leh. Brick an lo dah a ni hei bawlhhlawh hnawm hnawk hei ti hian pu biak dawma leh pu thangchhuan an bum ang tho khan an bum ve a ni hei ti hian umm tikhuan tel leiin an lei a. Ani tel lei tel leiin a lei a. Kan ngaihthlak tak ang khan tunlai boruak kan hria a, fimkhur ngaih tawh zia te pawh kan hria a, hetianga bum theih engtin nge an mawl lutuk han tih ang te pawh rilru put theih a ni tih kan hria a, chutih rualin thingtlang pa, thingtlang nu leh pa mawl mang ve tak tak te hi mi tam tak Mizoramah kan la awm tih hi kan theihnghilh loh tur a ni a. Heng mi rilru thianghlim sualna a tunlai thangthar te sualna tam tak pawh zuk var pawh pha chiah lo te hi kan nu leh pa, kan pi leh pu te mi tam tak an la awm a ni. Thiam tak maia mina a chutiang khatiang chu a nia ka pu, ka pi hei hi ngaihthat lohna tur a awm lo keima ta ngei alawm tia an han zawrh a, an han tih hi chuan tu kum upa lam deuh te leh a keini ang rual mi veng va vak lo ang chi te pawhin tunge min bumtu kha misual a ni em, drugs addict a ni em tih pawh kan zuk hriat loh a kha awm ve thei a ni tih hi kan hriat a tha a, chuvangin heng te hi an mawl lutuk, an mawl vang, an phu tawk reng alawm tia thlir liam mai lovin Mizo society ah hian kan invenpui a ngai zawk em tih hi kan ngaihtuahna a lian khawp mai a, engpawh ni sela tun tum atana uar taka helai kan rawn dah chhan a hi chu a tira kan sawi tawh angin Krismas Mizo Kristian te hunpui ber Krismas leh kum thar kan chuangkai chho dawn a boruak sa hulh hnuaiah kan awm chho mek a hengah hian Misual mi bumhmang te pawhin chet lakna remchang an lo melh ve zel tih hria ila, ngaithlatu mipui te kan fimkhur a tul tak meuh meuh a chu chu kan channel ina kan tum ber leh tun tum a kan rawn dah chhuah chhan pawh a ni tih mipui ten min lo hriat sak kan duh a ni. Vantawng Official Channel min ngaihhlut sak a, min lo thlir sak tu Zofa zawng zawng te chunga a lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram zel turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh che u a ni e.